Hello guys, welcome back my YouTube channel into the my okay very so long. Hello le le ta. Thuma tlem kan dil lenga a. Eng pawh ni se i ngaihthlak tak tak hma in like ka han hmet leh zeuh phawt la chuan ka chhiar zawh lampangah khan han comment leh la maw. Tunah like khan hmet phawt mai teng pawh ni se ka lo nghak lawk ang che. Umm hmet ta ka lawm e. Umm na zainah hianin enge kan tih dawn kan tih chuan hei thawnthu kan chhiar leh dawn a ni pasal tha thawnthu pasal tha em em mai Lalza chunga leh chhiar mawi inkar a biah thu in hlanna kal zel a kha zel ah hian kan la ti leh zel dawn a ni lo guys a ziak tu pa phur bawk a ui a ziak rang thei rap thlak han ziak lo ziak chhunzawm leh em ka tia a ziak lo te han ziak la kan tih minute 15 kar a rawn ziak peih nghal vek umm Amah khi hei mi thluak tha lutuk mai a nia, ih presence of minority maw ka tih ang nei tha chi kha a nia, umm amah hi umm zailah hianin eh part thina kan chhiar chhunchawm leh dawn a ni, hei zain chu kawr a lum lutuk a hei khua dur a khawpui te ri dur dur a kawr kha peih lo a min rawn hrethiam leh ula lal guys in hmel that kha umm kan chhiar leh ang le umm chhiar kan chhiar tan dawn ang like i pe tawh bawk a kan chhiar thei tawh umm mahse a kut ziak hi sawi lo tei tei lo nia maw in hmu em hei chhiar hi har tak mai ania i ka a chhiar par par chu har tak a ni chuvang chuan lo hrethiam hram hram ania lo guys lo hrethiam umm pasal tha. Lalza chunga leh Chiar Mawi chanchin kha a ni. Umm ziaktu hi Ruatchhediki pa Pu Zawma kan tih tawh kha. Ruatchhediki Ruatchhediki hi a fanu nia. Chumi pa chu a ni. Chuan eh i i i amah hi kan veng pa Pu Zawma ania mi bon lutuk i khawtlangah pawh ah mi turu lutuk a ni. Ih political party lamah te pawh kan mi chhuan vawr a ni tih kha ka rawn sawi tel lek dawn a ni chu hma hruaiah umm tunah la kan chhiat a nang le. Umm khatia pasal tha za chunga te an haw hnu chuan chhiar mawi te pawh chu an khaw lamah chuan lungleng takin an haw ta a. Ti deuh kher mai a ni. Zanah chuan chhiar mawi chuan a lunglen hnem nan Zanriah ei kham chuan a thiante la ni leh famkimi la ni famkimi te chu a han au a, Haw u i dei leh ang a nice lo thei e Lalmusawi anni pahnih pawh chuan rawn zui ni lo. Aw an nih pahnih pawh chuan rawn zuiin Pu Ruala pal chu thliakin an mawng hrukna tur theuh chu an keng far a. A hman lai e tunlai mil deuh hian ti bawk sia ka hrethiam lo. Pu Ruala kawmthlang pa Thawmsanga te Thingkhawn a a te deuh chu laiin tuikhur kawng chu tuikhur kawngah chuan daileng tur chuan an kal ta a. Chutia daileng tura an kal chu vawk ho chuan lo hria e an ek hmasa An ek hmasa khal chan loh hlauin an zui ta nghal ve chuah chuah a, a tha thei e. Chuan tuikhur kawng kawi hnih an kal hnu chuan tho si a an kal hnu chuan an mawng bul mai mai a rawn thlir chuan An mawng bul maiah a rawn thlen chuan an an mawng bul mai an rawn thlen chuan thing an thing ken chuan vawk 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 eh kal rawh i duh chuan ka ek zuah i ei dawn nia an ti a eh a ti lo e a tawp reuh e an mawng chu. Hmawlh a han hruk fai hnu chuan in lam pan chuan An inzui haw ta a. Chhiarmawi chuan, Ka lung hi a van leng tak em, zanin chu U Zachunga te chuan eng boruak tak tawng ang maw? Ka rilru hi a hah em mai a han ti a. A thiannu Lani chuan eng em an ti lo ang chu, a pasal tha a nia lawm a han ti a. Chu ve leh Famkimi chuan kei pawh nizan chu ka mu mang, ka rilru ah awm reng mai, ka ngaih hi a tha thei lo a han ti ve a. Lo ti ve leh zel. Pasal tha za chunga te lah chuan Zopui ngaw an thleng thla ve chiah a, mei rim leh rim dang chu an hre ta a. Fimkhur taka enkualin hmun hnih ah buk, hmun hnih a buk lo awm chu an zuk hmu ta a. Chhunzawm leh chhunzawm zel tur. A tawp dan hi a ho thei e. A tawp leh ringawt tawh. Nakin a rawn ziah chhunzawm leh mai ang tikhan tawi te te in kan tih anga thui lo te te in chhiartute ih share lo share zel ula ngaithlatute lo share zel ula hei pasal tha thawnthu hi kan rawn ti zel anga chuan nakinah pasal tha hi a episode a zawh hunah love story lamah kan kal leh dawn a ni. Kha te kha lo hria ula chuan min lo share sak loh ula tin like leh comment kha lo min lo pek sak loh ula chuan hei Euro 2020 final prediction kha kha ka rawn dah kha tah khan lo ring la ih Zanin dar 12 leh chanve thleng a nih kha. Chu chu i lo ring ve dawn nia. Lawm an kha chiang zanga chauh ka tia hming in kan rawn ti ve mai mai nih kha mite angin a ti ve thei ni ila tlem a tam deuh pawh han ti that teh rul nia. Ka rawn ti ve chun kha min lo rin sak ve la chuan lawm an ni dawng duh nih chuan ka ti ang rin mai mai a chiang zanga dawn chu lawm awm deuh nia ka rawn ring ve dawn nia. Ala tun atang chuan duh tawk leh phawt ila Chuan a leh pek a, vawi tlai hi a kan sawi leh lawk, vawi tlai hi ka englo ka mukbang hun tura ka tih kha nia, ka theihnghilh chiang tawk a chawi khamah ka hre chhuak chiah ka mukbang hun Sunday ni tih kha ka lo theihnghilh leh pek a maw aw ka manghilh chiang lutuk naktuk laiah kan mukbang mai ang aw min lo hrethiam mai dawn nia hi guys aw lal guys then eh tonight is a very well so and night is to good evening to the Euro 2024 the champions of predictions of the world and the non the nothing travels to towns okay very good so long mm, bye bye enjoy bye bye ule.